sin khatna chuan mi pakhat lilim ti hming chu police te chuan tuala tha awang chuan an lo chui chianga kumsum sari ilai ani to chunga no pang taka alalan thei chan chuan lo zot mek bok lilim chuan anom na khovel ni lo parallel universe atanga local ni thu chu hrilin magical fluid manpa sik chu nein chu thilawanga no pang taka lalang theile universe rang ranga zin kwal the ani thu chu lo hrila chu manpa sik chu awa pa Korean Kingdom lal hne na tanga aruk chu athu chu soin chu manpa sik chuan au patura dang chau nei lovin universe pahnih te thunun theina tur khop thil ti theina tur anei thu chu hril bok ma se van dur thlak takin manpa sik chu abung hlau maya abung le lam chu awa pa chuan a kol bok parallel universe theory a chuan tuna kan chen na khovel le ami cheng ti ang chi a chen na khovel dang hi oma ma se chung universe tina chuan mimal tin de chuan nun kong sang thawan zo thung limpo hi universe dang Korean Kingdom mi ania awa pa Korean Kingdom lalpa laga tanga chu magical fluid manpa sik chu ro chuakin universe a azin thei pha ta ni Korean Kingdom lo langin lilim chuan au nau pa lal chu lu alan tumin a hrui hroi te nen chuan lalin chu bein lal chu an thata lilim chuan lal thu thleng chu du tok mai lo magical fluid manpa sik lal thu thleng lu atu tur dik tak chautena an tum thei chu I tlatin nei atum le a ma se lal fa pa ligon chuan ron mui na ron dang lilim chuan ligon chu no pangte mai ani awang chuan engte wala alo ngai lova ma se ligon chuan chem chu choi kangin manpa sik chu alaya tak chuna tan bung ta a lilim thinrim chuan ligon chu tha tum ma se tu ti hriat lo mi pakhat hi lo thlengin ligon chu aron chan chuaka lilim chu tlan che ngalin bamboo forest sa awa thleng hlol mai universe dang kongkhar loin hong chu hmuwa chu kongkhara chuan lutin universe dang Republic of Korea chu a thleng hlol mai chu khovela chuan chuan lalin ro rel lovin mipui ro rel na ramani thunga mak tak mai chuan a hmelang tak pu mi pakhat hi a hmu chu pairo chu amang lo tak chuan a chak lovin a lang tlom hleya lilim chuan chu tianga a hmelang tak pu chak lo le tlom hmel tak chu mu thei lovin a that tam maya Korea Kingdom lo lang le dain lal thar lom lu na ceremony chuan lo hmang me ka mi pano pang apatean apa nun ro taga a tha sak chu lal thu thleng lu atur chuan malam panin lal thu thleng lam chu pana lal thar ligon chu apa sun chuan alung chhleya ma se apa si pairin berfa pa joyang chuan no pangte ma ni se a thei ang chuan lo hnem ve a lilim lo langin Republic of Korea chuan muna khuara Korea Kingdom ami Republic of Korea Universe atum lo upui puya kal te chu khomin athunun hloma hun chu akal zela ligon po tlangwal mel thatak aloni ve to chu mai ba ka lalfing zoldole ami tenga isak tak niin a bodyguard a thian thaber ni bok zoyang chuan anuna thapina ve ngarang thin boka ligon chu famkim view ma se koppuya nei tlat lo mai lal chuan alal thu thleng ro chun tu tur fa mo sia ligon la chuan alanga isak der silo palace headmate ligon pi ang mai ni bok oknam rel ru chu ha thin hleya oknam chuan ligon in nupuya nei wat theinan chuan aruma chuan talisman ada aru tawa ligon chu competition enga po telvein lalpa ni awang chuan treatment danga dong chung lova ro competition a te telin chuti competition laklo lai chuan silai hi ron puak dura ligon chu a security ho chuan wal ngal thup an han chui chian chuan toygan mai ni ma sela joyang chuan bulletproof hatur chuan a tilui tatlata ma se ligon chuan a security rin tlak tak te chu arin tok em thu chu lo hril thung ligon chuan ano pan laia ama chan him tu khala zong renga joyang chuan han zong vengil thin ma se a mu zo to lo a pembo san to ni chuna ring ruma jang tue lo lang vele thungin ani ro chu Republic of Korea Universe mi ania toil chu police officer ni in mechia mai ni ma se aro rumina huaisen hleya martial arts skills bon tak nein en angot chuani hau lo ligon lo lang lein asakor duat tak nen chuan hunan hmang duna mi pakhat rabbit hoodie ha hi muin a zui ngal ligon chuan chu thila na lama chuan bamboo forest ya wathlenga parallel universe kongkhar chu wa mu ligon chuan chu kongkhar phena thil chu hriat chak awang chuan chu kongkhara chuan alut ta
chuti lai vel chuan tile pawh chu South Korea traffic jam ah chuan alo tang ve mek bawk ani hle darthlangah chuan ama ni silo a hmel ang chia pu chu a hmu thut mai chuti lai chuan mi pakhat traffic jam kara sakawr var chunga chuang chu ava hmua mite chuan ligon chu makti tak chuan a han en hle hu hloma tile chu police officer ani na ang chuan zui ngal ligon chuan tile an hmu chuan rei tak chunga alo zon to hmel ani awang chuan engthil dang ma ati li a soi ma chuan aku a ringwata tile chuan anem son dor ligon chuan an hoikol chuan universe nanga a om ti chu hria theito pa azong chung po a tile a khovela azong mu theilo po chu oma ti hleya kovel sandeya alo om si ligon chuan tile hena chuan khovel danga Korea Kingdom lalpa ani thu chu tile chu a hrila ma se tile chuan oilo na sa relram chiang lo hospital atanga tlan chuak ani chu a ringa police station ah chuan a hruai ta rengota ligon la chuan lalani thu chau chu a soya tile thin rim chuan a wallet chu chekin ID le card te chu alo om fel ang reng maya chutakara ama lem chuan na poisa Korean Kingdom poisa chu ala ak teuh zui tile chuan alem vek ani ngei chu a ringa anui te po azadet ling hle Korea Kingdom lama ve thung chuan joyong chuan ligon chu aboti hreina zong ngal an lalpa aboti van tlak hret ta adar thiang hau silo Republic of Korea lama ve thung chuan tile chuan ligon chu lock apa chuan da mi a ligon la chuan ani na anzo apiang chuan Korean Kingdom lalpa ani thu bak chu soilova ligon chuan lock apa om lai chuan joyeng ang chia chu hmuwa ma se chu pa chu tile thempa yun sap lek alo ni yun sapo chuan ligon chu ai mo aron ti ngal ringwata tile chuan ligon fingerprint chu forensic lama thonin a result alo chu chuan ligon fingerprint chu record ta chuan alo om hau lova ani na anzo le chuan ligon chuan khovel danga Korean Kingdom lalpa ani thu bok chu na chang le teul chuan chu tiang taka a soiwar ta ka chuan parallel universe om dan chu zota ligon chuan Albert Einstein a parallel universe theory chu a hril fiat a chiam mai teul ting ena hrelo chuan ligon chu a chuata ringwata ligon chuan 5-star hotel a chot leilo na tur omna chu zot teul chuan ligon tiang mi chiang lo chuan 5-star hotel khera omatum chu oilo hle ligon chuan a korkel pakhat chu la thlain lunglu ani thu chuan hril le teul chuan oilo ema wang chuan goldsmith nena chuna hruaya goldsmith in anen chen chuan ligon korkel chu lunglu wang le to tak mai hi alo nia teul chuan anin an thlen chuan ain kota chuan ligon sakor chu wa mu ligon chuan 5-star hotela sakor da na tura om lo wangin teul chung te hnena chuan a thian anga in soin a sakor chu lo wada hi alo nia teul chuan ligon chu awa mule ain kota a sakor da rengot chan chu zotin engwanga a khovel lama kirle wat lo nge ni ti chuan an zota ligon chuan a sakor chu rei tak ada lo tur thu chu hrilin kumsum ni pangala ya zon to chu a hmu ve chawa kalsan ngal mai adu lo awanga ni thu chuan a hrila teul la chuan a khovel lama a kirle wat lo ani chuan a sakor chu a hral sak tur chuan a vo ve bok liliam la chuan aruk chuan ligon beya man pasik bung le lam nei thei tur chuan sip pai lo bot sai na samaya atuka chuan teul chuan ligon chu liberia hian ava hmu ligon chu me cheu chuan an lo star ron na samaya teul chu akianga chuan vakalin thil ei puya chuan som anan ei don chuan ligon chuan thil ei tura chuan tur om le om lo hret nan chuan teul chu tem masaphat tur chuan a hril masila teul chuan atum bak sak lo tian hriat chuan ligon chuan thi huam chuan ei topa maserin ai chuan lo tui phia na hun chu akal zela ligon chuan akora korkel zong zong chu poisai na thleng zo vek to a poisa hola amang zo vek to teul te in kota alo chuan omna tur nei to lova teul puina chu va be sei teul la chuan summan huaw wang chuan lo hauze ka mase a reido nuwa chuan ligon kianga chuan vakalin a thon thu pu chop soi to lovin a in lama kirle tur chuan a hril mase ligon chuan a soi thin ngai te chu soi le in teul chu alal nu alani nge alabe sei thu chu ala soi ta deuh dewa teul chuan ado thei to ngang lova a khovel chu mu tur chuan a hril tar rengota ligon chuan teul chu a sakor chunga chuan phurin bamboo forest lam chuan pana mase parallel universe kongkhar chu alo in hong hau lo
Tail chuan ligon alo oi chu mola in ti hle a ligon chu anu le pa te kianga ker tur chuan a hril ligon chuan anu le pa te an thi to thu an soi chuan tail chuan a khonga i le dewa tail thiampa a tho pui ni box sinje chu lo langin tail chu anin kota chun alo ngak me ka sinje hian tail hi du ru hle a ma se alan tir ngai hau lo thung ligon a bungra zinga chuan symbol pakhat hi an hmu hlala a hmu hnu ang reu chuan hriin a khes khoi lai nen chuan inzom na nei tlat chuan a hria Korea Kingdom lang lo lang vele thungin zoyang chuan thil hmu chhuah thar neiin a hma ligon rin ang ngei chuan lilim ruang an chhar chu lilim ani hau lova an DNA chu inang ma se lilim ruang an hmu chhuah khan a vei ngai hau lo polio na chuwa veya Republic of Korea lo lang vele in ligon chu tail ina chuan omria zana chuan ligon chuan adar chu na ti ema atu ka chuan tail an hmu chuan hun chu reilo te chunga ding zuai bok ligon chuan tail chuan hril chuan tail chuan alo oile pek lova a kal san zui lilim lo langin a thrui hroi pakhat chuan ligon chu a khovel chu asanin Republic of Korea chuan a om ve mek thu chu lo hrila ligon po bamboo forest lama chuan ama chuan kalin man pasik mang chuan parallel universe kong khar chu honga man pasik chu kong khar hon atana man ro poimo ani thu chu a hrechuak sinjele tail te lo langin murder case chung changa mun pakhat hian lo en kuala chu murder case chu lilim te nau ti vek ni in Republic of Korea an mel an puite nun an chu sak du wanga tol thana thleng chu ania an mel an puite chu thatin an nun chu an mangzui ta thina chutia murder site an en kuala chuan geng rol hi anon lang thu ta anin tam hne hle a ligon lo lang hlolin chung geng ho chu aron bei puya tail chuan ligon chu eng tin nge anom na hriat tian zo chuan ligon chuan GPS a man thu chu a hril ligon chuan tail chu a khovela a kir tur thu chu a hrila tail chuan olsam tak chuan lo kir le vat tur chuan a lo hril ve bok sinja chuan ligon tianga symbol chu eng symbol nge ani tia an zo chuan ligon chuan alalaram chin chhe na mai ani thu chu a hril chinje oi lo lutuk chuan ang kalsan maka chumi nu chuan ligon chu asakor chunga chuang chung chuan bamboo forest lam chu apana tail chuan ligon le asakor nom to lo ati an hriat chuan aruk tak chuan a khuwa harin ruak huaina in hria lilim lo langin hun kalai chu toble universe khada tangin universe danga zinanom ti chu hrethiama universe khada tanga adanga zinanom piangin hun chu ading thin hi alo ni man pasik bung ni na bung ta kol tu lilim le ligon te chau chu hun top lai che thei chuan nia tail chuan ligon chu anga itu a fo thina atu soi tam tak te chu oilo ma se athu soi te adik ziat chu a hre chuak ve zela a khuwa harin omdan po chu an hre thiam ta lo hle Korea Kingdom lom vele thungin Prime Minister ko suri chu ligon tlo tur chuan pale sa chuan avakala ligon about chu pale sa ho le chuan hriat tiran du hau lova naanga awanga a boy thu chuan lo hril masela Prime Minister ko chuan an tu soi chu aring hlel tlata ligon ruma chuan a lut lui mase van nei thak takin ligon chu aruma chuan zoyang nen chuan an lo oma ligon chu Prime Minister ko thlen ma khan alo thleng man chi a api oknam ngei po chuan aron kirle to ti chu alo hre hau lova ligon chuan Prime Minister ko chu amimal nuna in rol boy to lo tur chuan alo hril zeka Prime Minister ko po lung ni vak lo chuan a kir ligon chuan apateya lilim rong boy puitu ber chu va muin lilim chuan lo la dam ve rang na chance anei theile theilo chu zotin ahun laya lilim rong omdan vel chu an zot chianga chumi nu chuan Liberia kalin tail ne na an hun man dun te kha ngai tu in alunga leng leya chuti lai vel chi chuan Republic of Korea lama po tail chu ligon ne na an Liberia kalna khana vakal ve reng bok tail holam chuan ID chu reina chuan a thlau pal hlau maya ligon lo langin hun chu ading le second reilo te chawadinga ligon chuan zoyang chu hril ngal zoyang ero chuan oilo hleya ligon chu medical check up nei tur chuan hril rengot tail chuan ID ami tur thla lo la a ligonin ID alo na ive rengot nen khan ain an lo ngei theinan chuan a in cheya ID lo chuak hun tur po chu ligonin akolmi nen khan ain ang lo hle bok aru asur buana ligon chuan a secretary thil a hril lai chuan track chuan tla thuta
chu trek lak rual chuan adar chu aron na vak mai zoyang chuan anin sak chuan a thil hmu chu maka ti hle a zoyang chu real doctor ko tur chuan a kal ngal a kal bo lai chu chuan hun rem changa la in ligon chu tlan chhuak ru le ta a tel lo langin sinjain a do kana chuan id thar chu ron the thla a chho hun tur ma da ya a chuak chu maka ti hle ligon in a kola id nen khan a in legal in a kol id nen khan a isu hun te kha lein ang le evek zuya chuti lai chuan tail chuan kol pakhat dongin tudang nilovin ligon hi alo ni tail chu man mo tak chuan ligon omna lam chu pana tail chuan engwanga a khovela lo kir le nge ani ti an zo chuan ligon chuan abate rul fel tura lo kal mai ani thu chu hrilin phalna tel lova palace chu asan ani awang chuan a kir levat tur thu chu hril tail chuan id siam thar chungchang chu hrilin athu soite oi to thu chu hrila ligon chuan a khovel korea kingdom tlo tur chuan a som korea kingdom han thlen chuan universe kong khar kianga chuan joyang le security dang te chuan ligon chuan lo chang thap maya tail chuan chung security zo zayan mu chuan magati hleya ligon chuan a sipai te chu tol hnung tur chuan hrilin tail la chuan joyang chu yun sap emo lo ti man mu a an mel chuan ang miau si ani tail chuan universe danga om tamai chu makati in oi theiluwa ligon sakorin enkol na an don that zi an mu chuan hral sak a lo vo te kha ain thla hrung ru hleya amak tilutuk chuan ligon chu minaran ang mai chuan abe pop popa zoyang chuan ron khap ngal tail la chuan zoyang hena chuan asilai pai pol chu ataka ni arin lo thu chu hril tail chuan zoyang silai chu lain ligon chu an tin china security ho chuan an tin ngal thup mai ligon la chuan alem ni sil chu zoyang chuan khatiang tak khan venim atum lovang ti chuan a hrila palesa chun hruain oknam chuan a lo lom hle tail id an mu chuan ligon in rei takalo zon to ngei chu ani ti chu hre chuak chata zoyang lo langin tail chu aring hlel tlat mai a fingerprint la tur chuan kalin ligon chunga engthil nge ati ti chuan an zota tail la chuan engthil ma ti an nei lo thu chuan lo chang sam e ta chumi hnu lok chuan ligon lo kalin tail chu ei tur lo ken saka tail chuan a phone a signal an nei lo awang chuan ligon phone man chu deal mase oknam lo thlengin tail chu room danga chuna hroi hrang daya atuka chuan ligon chuan tail chu state activities a boipuina akal ve tur chuan a som tail chu a security te zingami ang tak chuan ligon hnung chu a zui ve a chumi hnu chuan ligon chuan official assignment an ei awang chuan zoyang chuan tail chu korean kingdom lo fangkwal ri tur chuan a hril ligon chuan a phone chu enin tailin a man sak nuwa a search history chuan ena tail chuan ligon te chung ko chan chin chu alo zong kwal chiam hi alo ni ligon chuan tail lulul zian mu chuan anui chu atizat ling em ema tail chuan korea kingdom chu fangkwalin republic of korea anin omna hmun ang chia chuan anu mu be sei tak chuan avakala mase chulai mi te chuan anu mel mang nei o mel chuan lo hre ho lo a holam chuan tail chuan poisa palace thlena tur khopa nei talo tail chuan royal escort lam chu a kola an chang thei si lo mase ligon chuan kol an heng up chu lo muin a pailo chu tail hroi tur chuan thu pe ngala mase anin hroi fel ma chuan pm ko chu lo langin ligon mewin a thlona manga mimal taka a hroi chu tungi ani ti chu hre chak hleya ligon ngai po angam lo hle tail chuan thilom dan chu hre thiamin foreigner ligon thian rei tak chung lo ni to ani thu chu hrila masela aruk tak chuan pm ko chuan a oi lovin ligon chuan zebruk anei ni nge chuan a hria prime minister ko hian ligon nu pui ni a korea kingdom lalnu ni chu adu ber ni in ligon kianga me chedang a mutamai chu angai a thazan lo ani ligon chuan a sedul zong chu clear vekin tail nen hunan man theinan chuan hun online siam saka tail chu chauka hruain ei tura buat sai sak tail chuan id akol chu entir tur chuan a hrila ligon ero chuan a khovel lama a kirle thwai tur thu chu hril thung zoyang chuan report pakhat dongin tail chu mi bum ching pakhat luna ti mingpu ni in kumkhat liam ta mai po khan police wanted li sami ani ti chuan on hrila zoyang chuan a ring hlel zual hlea a fingerprint chu chui chiang tur chuan a thon ngal ligon lo langin tail id
kumsum ni pangalai alo kol to churon phorin tile chu en tira tile chuan an chen chuan mani loka ai di siam tharnen khana in ang chi a ti chu a hria amaka ti na hre thiam lo hle ligon chuan ano pan lai hun rap thlak taka ton laia ama chan him tuin a thlau ani thu chu hrilin ama chan tu chu bo zui wang ma sela eng tiknia emo akianga chun alo kirli arin thu chu hrila tile chu akianga om tur chun a som zui bok chuti lai chuan zoyang lokalin prime minister chuan national security alert apuan thu chu hrila japan sipaiten anram ria phalna lova anon pel thu chu ron hril in kham lo tonin in thalel dun hle ma sela ligon le tile te chu anin thenri angai ta a ligon chuan universe kong khara tile thla tak ngel po aman to lo awang chuan tile chu ama chau chuan khovel lama chuan akira tile chu republic of korea chuan letin ani tin hun man dan pa ngai chuan hun a manga ligon nen chuan anlal ram boina achin felve le anin mu le anin tiama wang chuan tile chuan ligon chu lo ngak fo thina korea kingdom ala japan te ne na an boina chu apun lun tul mai si tile chuan ligon ngai em awang chuan anin ka san ma hreta ligon in a hriat rengna na pek pangpar chi chu pota chuan a phun tha a khovela chuan ligon melang chi apu chu anom ve ngei chu a ring a chan chin te chu an chui chiang vela ligon le apate alo langin apate chuan lilima rong an hmu kha an dna le fingerprint chu inang vek ma se lilimin ave ngai hau lo polio chu an ruang chhar khana veya lilim chu khovel khoilaya emo aladam ngei arin thu chu hrilta ligon chuan chu thil chui chiang tur chuan tile te universe a chuan akal ngei tul chuan a hria tile chuan ligon chuan hmu chuan nget tak chuan alo ku ngala ligon chu tile khovel akal ma lo langin zoyang chuan parallel universe kong khara chuan ligon chu lo dangin akal bo lo nan chuan alo venga zoyang chuan tile chu mi bum mang jela tanga chhuak hlim hlol luna ani ti chu alo hril ligon chuan khovela po chuan tile melang pu chu alo lo om ve rang ani ti chu hrechuaka zoyang chuan thil engkim a hriat thiam ve theinan chuan republic of korea khovela chuan hroi ve chu atum ta a lilim chu lo lang ve le thungin anaute ne na anom holai chuan hun chu aron ding thuta lilim chuan ligon chu republic of korea universe a chuan aron zin le to ti chu lo hre thiam mai hun chu kalpa ngaya aron kal le hnu chuan lilim naw pakhat chuan ama melang chi a nei republic of korea mi chu thatin anun chu man chun zom chu atuma tile chuan ligon chu ina chuna hruaya zoyang an hmu chuan tile chuan yun supe mo lo ti man ma se a mel thu tak le rum zet mai an hmu chuan tile chuan zoyang zok ani ti chu hre thiam wata zoyang ero makti nei na khat thung yun sap lo lut zoi ve le in a melang chi pu zoyang an hmu chu ni ka hrelo chuan a tlungal topa alo har le hnu chuan tile chuan an pahnih chuan chhuak hau lo tur chuan alo hril ligon le tile de chuan an hun nei chuan hlut dun hle a zanri ei dunin carnivora tian kala an holam chuan tile chuan ligon hna chuan an khovel lam kai noi case a khoi thu chu hril ligon chuan tile thu soi chu alo ring pha hau lova khovel pahnih de chu a in chaw pol noi to ani ti chu hre thiam ngal ligon chuan tile chu a khes khoi lai chu chaw san tur chuan hrilin anun atan a hlo umarin thu chu hril apa thatu lilim chungchang wangle a hna tho vek ani arin thu chu hril bok lilim chuan ligon melang pu lilimin anuna chu sakpa chu zong chuak zok tur chuan a hrila lilim lo langin ligon chu korean kingdom lama chuan om lo ti hriain man pasik bung le lam la tur chuan anaute nen chuan korean kingdom chu lalan nei lo lai tak chuan run mai chu an tum ta zoyang lo langin ligon himna chu angai poimo ber ani awang chuan an khovel lama kirle mai chu arota ligon ero chuan lilim aladam ngei ani ti fin fia tura kalan ni thu chu hril ti lai chuan hun chu aron ding thuta ligon chuan lekha engemaw ziak patin zoyang ipteya chuan a thuna hun chu aron pa ngai le hnu chuan lilimin khovel pahnih te a karton ve zak nia arin thu chu zoyang chu hrilin huna dina piang chuan lilim chu khovel danga akal nia arin thu chu hrila zoyang chuan oilo hle ma se ligon chuan a ipteya lekha da lu chu en tur chuan hrilin zoyang chuan apom thiam ve ta a lilim chuan zoyang chu republic of korea chuan chama tail lo veng him tur chuan hrilin lilim chu khoi khovel a zok nge a awm a hrelova
Republic of Korea lama alo hlaw ani chuan lo that tur chuan hrilin ani ero Korean Kingdom lama letin lilim chu azong ve don bok ti thu chu a hrila Korean Kingdom lam ve thung lo langin Prime Minister ko chuan ligon kianga a hmeichhe mu tile chungchang chu chui chiangin joyang ang che khan luna jela tanga chuak hlim hlolani ti chu hre chuak Korea Kingdom lalle jel tang chuak mai chu engwanga in hmu nge an ni tu zon chuak chu tuma chuti lai chuan mail pakhat dongin toemo hian Republic of Korea newspaper chu aron thon hlol mai lilim chu Korean Kingdom a chuan ommek to in PM ko chu chanchin bu chu athon lui ngat hi alo nia lilim lo langin anaute chuan Korean Kingdom a chuan tile melang chi apu luna om ti chuan on hril lilim chuan zong mungal wat tur chuan thu lo hrila PM ko ero chuan luna chu alo zong muthan to a luna an mu chuan a hma ligon kianga a hmeichhe mu kha alo ni lo ti chu a chazia nungchang le tong kamatang te chuan a hrathiam ngal ligon lo langin joyang nen chuan an chuaka a hma ligon in tile te chan nana a soi sak geng ho chuan lo changin an bei tamai joyang emo an ti kha yun sa palo ni rangin joyang ang tak chuan ligon chu atlan chiat san maka masela joyang dik tak chu lo thleng hlolin chunging ho chu ne so tak chuan ron beya chulai vela police officer patrol chuan yun sup chu lo hmuin medo zep tak ani thin sia chutia awm tamai chu makan ti hleya joyang chuan man chu a hlo awang chuan yum sap ang tak chuan awm der le ri vela a thiam lu tuk chu ligon ngei po chuan tunge yum sap nia tunge joyang ni chu a thlia sang thei mai lova chumi nu chuan nari nula pakhat tile le yum sap te then om coffee shop nei tunu chu lo langin joyang nen chuan anin hmuwa nari chuan yum sap emoti in neng tak chuan alo be bora chumi nu chuan joyang chuan nari chungchang chu yum sap chu hrilin nari chu yum sapin angai zong em hi alo nireng mai chumi tuk chuan ligon le joyang te chu dor pakhata hian kalin dor nei to pa chuan ligon melan hmu chuan a phul zoka ligon chuan ring hlalin joyang chuan a boi pui zui ngala chupa chu lilim thui hruai te zinga mi chu lo ni ro rengin ma se chupa hnen atang chuan lilim chungchang chuan hriat belwak thei chuang lo tile point murder case boi pui laia tol thattu chu manin chu case chu ligon te khovel nena inzom nia tailin a hriat case kha nia tile chuan zelan khunga ma se lilim ho te chuan ol sam takin an va hmuin a cell phone omna chuan zota lilim ni na hai chuak thei thil police ten an hmu chu an hlau hle ma se chu murder suspect chuan lilimin eng thil po ni se tha atum don ti chu hria a phone omna chu a hril du hau lova tile po chuan case an chin fel theina na thil tangkai tak ani ti chu hriain chunu phone chu zon hmu ngei chu alo tumbok zana chuan tile chu lilim chu va hmuin an khovela a hmel an pui chu van doi thlak takin lilimin alo tha fel diam to thu chu hril chinje chuan ligon an open laia lal lo ni tura alom lu ni chu mutlat chuan a hria engtin nge aril ruwa chuan hriat ringna alo om ringot ti chu hrathiam lo hle chumi hnu chuan yum sap nen in hmuin yum sap phone a chuan joyang le ligon thlak dunna chu hmuwa joyang chu yum sap emotin ligon nen chuan anin hnai hle ni in angaya anomna chin chuan zot ngal yum sap chuan ligon omna chu zep tum hle ma se chinje hmel rum zet me chu ado zongang lova a hril ta nge ya chinje chu ligon omna hmuna chuan avakala joyang lo omin joyang chuan chinje chu ligon ti na tumemoti na lo bei yun sap alo lang zui vele boka chinje chuan yun sap te pahni an hmutamai chu makat ti hleya ligon lo thlengin chinje chuan tunge ani ti le engwanga a hriat rengna omve rengot nge ani ti chu azota ligon chuan khovel dang Korea Kingdom lalani thu chu chinje chu lo hril to ma se chinje chuan oi du tlat lo chinje chuan ligon chu a mingpum ngata ko chuan tunge ani thu chu soile wat tur chuan an zot ngala ligon chuan tile chau chu chulai hmuna a mingpum hria ani ti chu hria in chinje po chu a khovela mi ani ngei chu a ring ta a chinje chu an open line a chungten Republic of Korea khovela an lo hnu chi hi lo ni renga chinje chuan a thil hriat na te chu adik lo ti hril turin tel chu avapan ma se tile chuan chu khovela omnia arin lo thu chu amit nge ya hmu to thu chu hrilin chinje ril rumang ang lutuk chu akal son maka tile te unit chuan lunch ei hovin tile chuan chinje a hmu hau lo chu angai tur hleya
chuti lai chuan hun ron ding le thutin ligon chuan lilim chu Republic of Korea alo lut le ti thu chu a hre thiam ngala lilim lo langin anaute zinga pakhat chuan police officer pakhatin anun chungchang a chui thu le an zinga mi pakhat police ten an man thu chu hrilin chin hriat lovin pakhat a bo bok thu chu hrila zana chuan tile chuan in ngai zong te an kal thin na hmuna chuan ligon chu lo ngakin hun hlimom takan hmanga mase ligon chu a khovela let le wat atul thu chu a hriat chuan tile chu a hnual le ligon chu joyang chuan tile kianga ama aveng him tur le lilim lo dang tur a hnu chhia thu chu hrilin yun sap chu joyang lema chang turin a khovela a hroi kir tur thu chu hrila lilim chu Republic of Korea alo let le towa Korean Kingdom lama alo let le ve le an lo man theinan parallel universe kong khara chuan security tenen an lo veng char thu chu hril tile chuan hre tak chung chuan ligon chu amang tha le ta a ligon le yun sap chu Korean Kingdom a chuan an kira PM ko chu report petur chuan kovin joyang ze in thlak chu a hre thiam ngal ligon po chuan PM ko rel ruput mang chu a hre thiam ngala chutakara yun sap chuan PM ko rin hlelna ti zol tur chuan polo taka khosain Republic of Korea atanga alo pai kimchi te chu aron phor ta dewa tile te khovel lama po nari chuan yun sap ze in thlak chu a hre thiam ngal chata tile chuan lam hrang a siam hnu chuan a in soi filim thei shama ligon lo langin joyang laptop chu a cheka tile video hluite chu enin tile angai lutuk po chu a hnem phiana masela tile Korean Kingdom a local ma dewa video pakhata chuan tile chu mi pano pang pakhat nen chuan an hmuduna tile chuan chu kor chu a hangai hau lo ti chu a hre chiang hle bok luna ngei ni in a ring ligon le yun sap te chu police station a chuang kalin luna chungchang chu han zo chian chuan pumpui kan saran e wangin zela atang thei to lova chumi awang chawa chhuah chuan lo ni thu chuan hril lelim chungchang chuan chui le chuan a thui hroi pakhat nungdama an man chu ein ti hlum ngal thu chuan lo hre chuak le bok ligon chuan a thel hriat thiam lo te hriat thiam tum arem khom lai chuan hun chu aron dinga lilim a lo let le ti chu hria in ama ma chon tur chuan universe kong khar lam chu apan ngal ma se palace guard te chuan tu ma an hmu lo thu chuan lo hrila ligon chuan kong khar dang a om chu a ring ta a lilim chu hmun danga chuan zong chhun zom ngalin mun lun la takmaya hian awa hmufuwa anin ma chon ngal lilim naw de zinga pakhat chuan ligon lam hoi chuan silai chu rong kapa ma se yun sap chu lo window chu thil thleng chu PM ko po chuan lo hriain anu hnen atang chuan lilim chu alo la dam rang ti le au pat bel hau lo ti chu hreboka yun sup chu dam doina chuan an hroi ngala bulletproof alo ha ka wang chuan an alu tuk lo lilim eroina thrui hroi de chu awa pa nena indo tura impu cha tur chuan thu lo hril mek boka PM ko chuan ligon chu kolin thil thleng chungchang chu azot ligon nero chuan a boina lo valo in rol lo tur chuan hrilin state affairs chau lo boy pui tur chuan a hril PM ko chu thinarim hlea PM ko chu om mai chu atum big lo anaw pakhat chu palace CCTV footage check tur chuan a hrila ligon pate lo langin lilim chu aruma chuan aron hmu hlala agar te chu ko ngal ma se lilim naw te chuan an lo that vek towa lilim chuan ligon pate po chu that zui ligon chuan a patia thi thu an hriat chuan a ven him theilo awang chuan poi ti ema lilim chuan luna chu akitna pa luna chuan a chanan zo chuan lilim chuan tile ID chu hmuin nun tharapek tur thule adu anga omani ingat chuan anat na de chu an kol dam sak tur thu chu hril luna chuan lo pom ngal maka ligon chuan a pate chu lilim ngei tha ani ti chu hre chiang ta a chuti lai chuan hun chu ran ding le thuta lilim chu Republic of Korea lama chuan a let le ti chu hrein a thinrim na tuk chuan zui ngala tum ma se a palace a chhuah san ruthin ti thu thang lengin PM ko ti vek hi lo nia ligon chuan mi pui thunun anga awang chuan palace chu a chhuah san hlei thei talo Republic of Korea lama ve thung chuan sinje chuan zui rotu anei ti chu hriain lilim thrui hroi te niin sinja chuan arin phak ba ka in swal alo thiam awang chuan an tlan chet san le taria chuti lai vel chuan PM ko melang chi chu tile chuan a hmu masela chu nu chuan Republic of Korea mi ani ti chu a soita tlat mai tile chu na hriswal ni chuan a ring ta zoka luna po Republic of Korea lo thlingin tile landan ang chia lan theinan chuan a in chai tha tile pro a practice zo tuya in chi chu atlu zuya
Korean Kingdom lama po ligon chuan lilim te base chu va hmuin a sipai te nen chuan an bei chiama ma se lilim chu om ho lova a thrih hruai rin tlak po an awm mang lo tile chu lo harin warehouse pakhata hian alo awma mipa naupang pakhat lo langin tile chu tlan chuak tur chuan a pui tile chuan ama kidnap tu te chu a ran hmua ma se fighting skills thatak alo nei awang chuan a tlan chuak thei hram lilim chuan tile tlan chuak tian hriat chuan a thin rim hle a anaw te chu man le ngai tur chuan hrilin tha po puya ti lo tur thu chu hril tile chuan Korean Kingdom a om ti chu hrein palace lam chu apana avan doin akal tluang nge akar petrol chu azawa lilim naw te an lo thleng zui wa se tile chuan an kar ke chu kap chein an accident zuya tile chu thei top chuan tlanin palace lam chu kol chuti la chuan truck lian pui lo tlanin tile chu ran sut atuma ma se tile chuan lo pum pel le thei hlawa truck driver a boy pui la chuan lilim thrih hruai te chuan aron hual tatleta ligon point tile goal chu lo hmuin a sipai te zong zong nen chuan tile omna lam chuan ron pana ama ngei po asakor chunga chuang chung chuan man mo tak chuan tile lam chuan ron pan ve meka Republic of Korea lama po joyang chuan PM ko melang chia putu chu nari dora alo leng lut chu hmuwa akal hnu chuan an khovela PM ko ang chi ani thu chu ringin a zui ngal awa pha a mase ka dang lo tlanin joyang chu damdoi mang chun ron kapin leya chun atlut thlan nopa PM ko chu tlan bo pha shinju lo thleng hlulin joyang chu boy pui zui ngala Korea Kingdom lo langin tile chu lilim nauten an khoi ma chuan an va mana palesa hruain a doctor Traber chu en tir ngal lilim ne na anin beina ain rol tir tamai chu ein thiam lo hleya atoka chuan Korea Kingdom lalin anu pui tur ro pui taka chan chu chungchang chu internet a chuna viral chiama ligon in palesa chu san thin thu thu thang vel chu bo ne hle Republic of Korea lama ve thung chuan luna chuan tile chu lilim kuta athi ngei to nia ringin tile nun chu man chun zom saktumin tile mi hmangai le nung changta chu azir chiang tran ta a tile chu lo har chuan ligon chuan chauka chuan ei tur lo sim saka tile chuan an ei don chuan ligon hna chuan a bial nu ni lova luna zok alo ni ro rengang ti a hlau lovem ni ti chuan an zot se ligon chuan a bial nu chu a hai ngai lo tur thu le a hriat chian tak zet thu chu hrila chumi hnu chuan a thom hno tur chu ligon in a buat sai sak ho zinga chuan a thlanga aip te an zen chuan ligon in a lo buat sai sak gift chu a hmuwa tile chuan engtin nge a thom hna thlan tur chu a hriat chat thei ti chuan an zot ligon chuan a bial nu chu a hriat chian em awangin a thom hna thlan tur po hrevekin gift chu ipte a chuan a lo da lok ti thu chu a hrila mase ani na taka chuan ligon chuan a gift pack tur chu inang tam tak orderin thomno zong zong ipte a chuan lo da ru vek hi lo nia chumi hnu chuan tile le ligon te chuan tile an kit na warehouse a chuan an vatlo ligon chuan lilimin man pasik bung le lam ne na in thleng pui adu awanga tile chu kidnap ani ti chu hrila tile chuan ligon tan chak lo na ni chu hrioma ti hle zana chuan ligon chuan tile chu anu le pa te in ni na hmuna chuna hruaya thlan lak dun lai chuan hun chu ron ding ligon chuan atum anga thila ti don ani chuan tile chu hmuto lo mai thei ti chu hrerana chumi hnu chuan palace lama chuan an kir le a ligon chuan a dar chuna ti le to tile chuan a hnu hma an hmu chuan maka ti hle ligon chuan universe dan palzu ta khovel pahnih te karton wanga thleng ani thu chu hrila tile chuan ligon serang chi a nei le nei lo chu zot tin a in dap roi roya lilim point ligon dara serang chi a chu lo nei ve a masena ti ve hau lo thung lilim chu nu pakhat nen chun zan rian ei duna chu nu chun alu a chuna chu chora mase lilim chu engtin vak ma om lo lilim chu thin rim hle a mase chu nu chu ligon nu nen chun an hmelain an em awang chun a that talova chu nu chu ligon hne na man tangkai tak ani arin wang ani Korea Kingdom lama ve thung chuan PM ko chuan ligon le anu pui tur thu thang chu lo hriain atum ber Korean Kingdom lalnu ani thei don lo ti chu hrathiam ngala ligon chu va hmuin mi bum mang le jel tang tlan chuak hlim mai ani thu chu awa hril chuti lai chuan khopui chu aron ridur dura ligon dar chu aron na le PM ko po chuan a ngonga chuan tile serang chi a chuan heya oknam le tile te lo langin oknam chuan ama ngei po chu Korean Kingdom mi dik takalo ni lova apasal chu Korean Kingdom mi zok niin anin hmangaya wangin an khovel chu asanin an zui thu chu hril
chumi hnu chuan PM ko lilim ne na anin bezo lo chuak le tile te chu in hmuin tile chu an khovel an hmu ngei kha ani ti chu hre chuaka PM ko chuan in soifi hlim chu tum viau ma se a in pom ta nge a tile chu ligon room a avalu chuan ligon chuan PM ko in lilim lama tran a thlang ti chu a hriat thiam thu chu lo soi yumsup lo langin damdoi na chuan lilim tri hroi pakhat chuan tha chu lo tum me ka ma se yumsup chuan lo bo bet hlau ligon security chuan aron manzui ngala Republic of Korea lama ve thung chuan luna chuan tile in chu thlenga tile ang chi chuan kho sain tile le apa in lai china duam tak me chu thikin atan chuan or du ema joyang point ligon nu melang chi apu tu lilim po lo tha tum to tu nu chu an tharu renga lilim anaw te chuan an lo zui ve reng ti chu hre chuak tile lo langin ligon hne na chuan lilimin a man thin parallel universe kong kharom na mu thu chu hrilin ma se ligon chuan tile chu hril fein lilim chuan khovel danga akala piangin hun chu ading zela security ing anga tampo lo da se omzi om lo thu chu hril tile po chu Republic of Korea lama chuna leta apa an mu chuna ku ngal apa chuan anin bezo chi asia chuti ngai ema aron ko le mai chu makati thu chu hril tile chuan luna in rol ti tu chu hre thiam ngal luna chuan sinja chu hmuina kis ngala sinja chuan tile mo tia tile chu ngai zon a rei to boka alom ru hle ma se tile tak tak chuan ron bevatin luna ni thu chuan hril ligon chu Republic of Korea chuan vakal vele in joyang chu om lo hlana thil thleng zong zong chu hril yemsap chu lom thu hril nan sport car man to tak a present bok tile zing tho chuan anina ligon lo thu ve reng mai chu a hmu thuta tile chu alom hle tile pa chuan an ina tlangwa lo leng lut ve rawat chu tunge ani chu lo hre hau lova tile chuan a bel pa ni thu chu lo hril tapop mai chumi hnu chuan tile chuan PM ko melang pu chu zon chua chu rel ruk ta a jinja nen chuan address pakhat an pan chuti lai la chuan luna chuan tile lem chu changin tile chu lo ti thai cham chi a sinja po chuan thalak pakhat chu ron phorin apa chu nursing hospital lilim a melang pu an zon na mi pakhat ani thu chu soin lilim thui hroi de zinga mi ngei ani thu chu soi nursing home lam chu an pan ngal chulai hmun an vathen chuan PM ko melang pu rong an da that chun hmuwa luna chuan ligon chu tile lema chang chuan avatlo man pasik chu aruk saka ligon chuan luna ani ti chu hre chuak ma se luna chuan athil in tura chuan thil dang lo polin ligon chu ni ko hre lo chuan atlu ngala reilo te hnu a chuan joyang chu aron thleng luna ero atlan bo zui mana joyang chuan ligon chu damdoin lama chuna hruai vata tile po chu joyang chuan ligon chanchin chu hril vatin tile chu hlau thok tak chuan damdoi in lampan chuan akal ma se joyang chuan tile in ligon a hmutur chu alo danga luna nge tile tak tak zawk ani ti joyang chuan a hriat theilo awang chuan riksang tak chu ala du to lova tile po chuan joyang chu hre thiam ve hle rerun na tak le mang ang tak chuan damdoi in kirsira chuan a thut a topa tile chuan in sap chu kolin anaute pahnih nen chuan apa in lama chuan om ho tur chuan hrilin vehni man ol samjok tur thu chu hril ama an hmu ani chuan ringhal ringot lovin luna zok ani le ni lo chian nan joyang chu kolma support zel tur chuan a hrila lilim lo langin bamboo forest lam chu pana ama pale sa teka ligon nuna ron chan chuak tu kha tu dang ni lovin ligon ama ngei ani ti chu hre chuak bok ligon po chuan luna in a tekma chi khan ate dlaya ama chan chuak tu kumsum ni panga lai me alo zon to kha tu dang ni lovin ama nge ya ni ti chuan hre chuak to boka ligon chu lo harin tile chu alam ngal joyang chuan tile alo dan chungchang chu engkim chu hrilin a thei anga ranga Korean Kingdom lam pan ngal tura adu thu chu hril ligon po chuan ti tur poimo tak anei thu chu hrila joyang hne na chuan tile amang thaman don lo awang chuan ngai dam lo dil sak tur chuan a hril tile chu lo veng him thlat tur chuan a hril bok mi pano pang pakhat lo langin no pakhat hne na chuan man pasik bung hni de chu zom ani chuan man pasik nei tu chuan hun kal towa a hun du bera alet le thei tur thu chu lo hril me ka chutiang chi a chuan lilim chuan parallel universe kong khar alu tlang chi a chuan palace arun zana khana let lia lilim chu ama chuan hmu chuan ama hun atanga lo kalani thu chu hrilin ligon chu that ngal vat tur chuan a hrila
an ro man te ati chit vek tur thu chu hril bawk mase lilim chuan mi pano pangkum riat lek mi chu enga tan ma angai lova mahuna tanga local lilim chu that zui maka mi pano pangkha lo lang le in ligon chu hun kal to a chuan letin amale ama chu en chan chuak thei nge dona mase man pasek bung le lam chu ane awangin hun pangaya alet le a har sat tur thu chu hril ligon chu palace an run zana chuan letin lelim sipai te chu that veka oknam nen in tokin mahuna tanga local ani thu chu koreng kingdom lalpa nge ani thu chu hril ligon chuan lilim le asipai te ama tlan bo thei chan chu chui chuakin apate fapa upaber chuan alo puiru reng hi alo nia ligon chu mi pano pangina soilok ang chi chuan ama le ma chu in chan chuakin mase lilim chu atlan cheman Republic of Korea lama ve thung chuan tile chuan ligon chu kal to ti chu hre chuaka ligon chuan parallel universe kongkhar chu hankan ma se a hun ngaya chuan ale le thei hau lova hun kal to mun sang sang chau chu akal theya ligon chuan a theory chuan chhut chianga a hun dik taka let le tur chuan thali lai anga angai don ti chu hre chuak tile chu angai tu hleya tile chu thuthon dan tur ngai tuin a tha ni ti le a kianga le turin hun tlem amamo ani ti hril chu adu hleya ligon chuan khohar tak chuan a hun chu mangin tile angai ti zia tur chuan tile no pan lai kuma ta chuan an leta hun kal to abak azin thei to ri silo Republic of Korea tile lo langin ligonin kumsang khajko somko pasaria mase thon chu aron thleng hlol mai tile chuan ligon ngei ani ti chu hre chuak tile chuan ano pan lai ligon ne na taekwondo zir ho anin mu fu lai hun de chu hre chuak chun zom ngala tile la chuan ligon chu bamboo forest sa chun ngak fowa tum kha chu high school an kal laia ligonin tlo lai chu hre chuak le chuti hun lai chuan tile chuan ligon chu lo mel hriat hau lova alo be thadu hau lo bok tile chuan an ngai to ker chuan in chhir ema ligon chu hun kal to tangin khohar takle ama ngai re chun hun a mangani ti chu hre chuaka pm kola chuan man pasik bung pakhat zok emotal chu nei du chuan ma lo la ve ngar bok tewlin ligon ngai khohar taka hun man lai chuan luna nen chuan anin muthut mai luna chuan tile inin lo lai chuan na vit ta hrepa chumi nu chuan lilim chuan nari teul thian nu chu tloin yun sap po akianga chuan alo om veya yun sap chuan lilim an mu chuan a phuzaka zoyang chu golin a hril ngal yun sap chuan luna wa mu chun zomin teul emotiin lilim orin lan thu chu lo hril ma se sinjai lo thleng hlolin luna chu orin mana tile po lo in lan vele ngalin a hliam na dam thamang lo chung chuan aron kala luna chu zo na hrang azot ma se engma asoi du lova tile chuan zoyang le sinja chu chhuat tirin an pahnih chau chuan anom dun ta tile chuan engwanga that thei reng ani lai that lo nge ani ti chu azota luna chuan apai na manga ezi a hriat wang le apai rel routine at adu lo wanga ni thu chu hrilin hun reilo te ma ni se tile lem atan chung reilo te khan adam chunga ada ton ngai hau lo manga ina chu adon thu chu soya ti lai chuan hun chu ron ding le a ligon po hun pa ngai a lo kir le theita tile nen chuan in muin anin ngai na in thalel dun hle a boina chin fel tura ro an langa hle thung chumi nu chuan ligon chuan zoyang le sinjai te chu biain sinjai chuan lilim hnen atanga vona adon thu chu soin ligon chu a that vat lo ani chuan anun na mai baka anu nun nei na tur thu chu hril chumi nu chuan ligon le lilimin an hren mek ligon nu melang chi apu nu chu muin chu nu chuan ligon hnen a chuan ama awangin a fapain anun a chan pha ani thu chu hrila ma se chu ti chung chuan ligon chu film khor tur chuan hrilin anu melang a puta wangin ama tha na man tangkai tumin lilim chuan a man tur thu chu hril bok atuka chuan ligon chuan tile kianga chuan hun nei zong chu manga lilim chu baya engkim ti top chu aril ro ani adam ka chuak theyang em ti po hrelovin chumi awang chuan tile kianga chuan a hun chu am tak chuan a manga zoyang le yun sup te po in mang thain anni po hian lo in ngai na man hlea ligon chuan chumi zan chuan tile chu hre tak chung chuan na ro man na chu hrilin hun kal to a kir le in lelimin man pasik a khoi ma huna le ta tha atum thu chu hrila a hlotling thei ani ngat chuan ma hun tam tak a in thlak dona tile chuan ligon chu a hre to kher lo mai thei ani lilim chu a thi mi do na wangin ama awanga thil thleng le in tong te chu engkim thleng lo ang vek ani dona
shehle ma sela ligon chuan boina chin feldan kong dang omina shelova anin mang thale ta Prime Minister ko lo langin lilim chu in rem siam pui tur chun avmu lilim ero in Prime Minister ko chu atana tangkai to lo ti hriain tha lo tum ma se hun chu ading le thuta lilim chuan ligon chu khovel kureng kingdom a kir le ti chu lo hrele ngala ligon chu pale sa chon kirin apute fapa lilim tan bo thena na lo pui tu a hria chhuatak chu kureng kingdom atang chun na chuaka lilimero ligon thatura arwa manna ala kalpui mek lai chuan ligon nu melang punu aman tangkai ber tur nu chu amalia ma ain ti hluma lilim chu thin ur hle a doctor ko wata ma se hunaron dingin engma atile theitalo ligon nen chuan ai tong le a ka tum ngal ma se ligon chuna chet khal tlat zoyang polo thleng zui vein ligon chuan man pasik bung le lam chu lilim ko ta tang chuan ala parale universe lilimin alo zon ro kareng upat theilo na le thi theilo na khovel nia arin kong khar chu ligon chuan honga ma se ligon chuan chu thil chu athak hlel ber chu ani ve hau lo lilim chu sinje chuan Republic of Korea police station a chuan thuzo fi aturi la hruaya tayolin ligon ro man a hriat chua lo nan chuan tayol chu sinje chuan engthil ma a hril zui lo thung ligon lo langin a secretary hne na chuan a chunga engmo thlenga ni chuan apute tupa chu lal thar tura ruat ani thu chu hrila Republic of Korea ve thunga chuan tayol chuan mol tulian tak mai ania ligon chuan alaka zep nei tlatin a hria a topa chuan ligon chu custody a hruain an pahni chau chuan in biak na an nei dun ta a ligon lo langin ama thlak tu tura ati apute tupa chu twal thile tatlat mai lilim naute ti effect ani ti chu a hria alal ro amang ang hle tayol la chuan ligon ro mana zong chu hre chuaka luna kyanga chuan kalin a chua zalen ti tu poimo tak ani thu chu hrilin alo kir le lawani chuan ama anga apa kyanga lo om tura adu thu chu hrila lilim po hun kal to a chuan kir tur chuan in roman zoyang chu ama lo ngak tur chuan a hril bok tayol ero chuan lilim chu paralel university pahni in kara chuan hruain ligonin hunkal to a kirin lilim chu that thelovin ama azok athiani chuan ama angein lilim chu athat turani thu chu hrila lilim ero chuan nuizat tak chung chuan annomna dimension a chuan engman ro le ral thuam main omzi anei lo thu chu soin chulai hmuna chuan hun chu ading rengani thu chu asoya mase tile chu azam phai lo ligon chu lilimin man pasik aruk zana khan letin lilimin man pasik aruk ma chi a chuan lilim chu athat ta a mi panopang pakhat lo langin aron puitling thuta paralel university pahni kong khar hong tu man pasik bung chu zomani ta ka wangin chu kong khar chu ein hong le to ngai don lo thu chu soi chuak tanul mai chumi panopang chu man pasik nei tu pathian lo ni rengin khovel pahni kartona in tong te hriat rengna chu apai bo sakang nge sak lawang ti chu angai tu ameka lilim thi nu chuan ligona nun chun na sat takin en thlaka lilima wanga nun shom tuar zong zong te mela po hlimna lo omta luna point nun thar do om taka nei pha bok tail chu hun pa ngai a chun kira ma se sinje lo om to lo sinje chu Korean Kingdom mi ni in lilim wang chawa Republic of Korea om kha niya tail chuan ligon melang pu khovela mi chu a fo thina chu pa po chu lilim thi taka wangin atet laia thilovin a thanglian theiani beisei om lo viak ma sela ligonin engtik nia emo chuan aron la zon mu chu beisei tlata choti lai po chuan ligon chuan universe rang a zan kwalin tile chu azonga tile te omna ber universe chu a khovel nen in zomna ani tak lo wang chuan zon mu mai the ani heklo ma se topa chuan zong muin tile nen chuan ai tong le ta a mi zong chuan topna hlim oman changa sinjele luna te po Korean Kingdom a chuan police officer ni in an kop deuh chota